Archangel bung somle pasarina nikhatchu dora damdoi ka zon lain kanar chu aron thile taringota chun lama athi ngai lem lo wang chuan kalau in ring lo buk nen mindor tunu in inar thi ni kha aron ti chuan ke en deu hawa chuta rang zethian kanar chu ka hup tangala ngai dam dilin in thierna chuan kalu zui tangala van nei thlak takin athi reilu tuklove a in thlashun om du viau na in kapin min ngai tu ati hriat taka pon lama tanga chanchin min ron zo chuan tlem chuan ka omanwam deuh hle in thierna tanga ka chho chuan kapi chu alo buai viau ti ka mu thei ngala kalu a hai deu wanga luthing deuh nak chung chuan ka vazom ta thuaya ani chuan izia tu emni ti in min lo in zoka mindor tu te chu poisa akir ngal boka anu dewa mindor tu anom lo lai tak chuan thi thinem ni in entir to em atilea thi zau zau ti thu ka shil chuan naktu ka in entir nga lang che dule in entir zo nuwa iron kal le mayanga atilea kalo bunga ringota kapi hi ka thotira nelom lo lutuk kha ania kashon reitel tela chungdu te chiam lo ma se miswala ni lo ti ka hrichiang ve tol tol bok dor nga kani meo wangin ke hi chu mi lo biak lum la manga ya ka chungdu ve viau to bokin ka sha remrua ti pu in dor i nga tang hian I chungdu ta sut ama po khan I chungdu ve thona in tuna chuan ka biak masak kher chingai lovin angma zokin min be ve zau zau ta athialani kalau dang lam sot ani nge yang ma se kan chung kwa chuan kani chuang lo ka ngai ren kar topa chupo pathian ni a chau ti tak takin kan in mutheya zana nula ina len hi ka tingai lo ka ti to kha ka in entir no phei chuan len chua chu soi lo zana shim shim po kaming ri ngai to lo chu wang chuan pathian ni chnuwa hi chuan nge nge in mu ka du thung kanar athi zau zau ti lawa chuan kadam tha a in mu hun hi chu pel ka tum ngai lo kain entir khan damdoi min cho zan lam meng rei lo tur le ei tur thatak tak ei tur min shil theu boka kadam doi ei chu ka zia pha em ti po ka hre chuang lo pathian ni chnuwa kan spot ti to mayang a spot ni thin khatuna chuan kan spot alo ni ta ani he lampan chuan kan tlan le wangwanga vo in phei chu ka in cheina po ka uluk ve khop maya nidang zonga in ka in uluk midangan lo ve lo iro chuan ka in chei uluk na po hi a flop fik nge yang chu alam ma de ubokaniang an thlen chuan tu ma an lo la lo thingbuk hnuaya chuan thalel takin atnung lama tangin ka kwa chiala ani po chuan ka kwa na ban chu alo chul ve hau hawa kan tung lem lo kan ril ru ero a in movia win ka ring anu dewa chuan angonga chuan ka fo sak zowa alo tom chai thunga aza ka ti nia disapin ka beka chuan a fo be zowa thil soi chu haiderin angong chu ka fop nun lea fop chho zelin a ira a khabeya a bengkoma chutiang chuan ka fop chho zela tom chai chai tabik lo rudik tin atong le tur moya tak chuan ka fo sak le ta atong zum lo chiang khop mai ni hetia fok tur po hian kar khachung ma angai thin sia ka fo thei hun la hi chuan am taka fo wong wong hi ka du ani anu dewa chuan ake akham to ringin ka kapkara ka thutira ka de thei lai chi hi chuan ka taksa si che ta I om hi ka du ani ka ti a alo nui ve maya inte in si che to om hian thil thalo a thleng du ania o te chu alo ti deu dewa indu te in kara chuan thil thalo thleng tur om hlei nem kalau ti thunga kaukia chuan ka khabe chu ka ngata ani chuan nula le tlangwal tan phei chuan fian rel ngai nat viau po hian thil thalo a thlen fo bok lo ti le a asoi om zia chu ka hre chiang khop mai ma se ka haider lui tlat thunga
fian riala tong trai po tiamin mo kati chuan kamal chu na lo te hian a chuma chu ka soitel lo o ishe verung sia tinang nanga kalau nui haka inga nge chung te chu isoi renga min hlawem ni katile a launa thil thalo min ti puidon lo ti ka hria lom ka ring tok che confuse ta ati chuan ka ngai to ana a hriat phak lo zia chu ka ngai to a chuti ralin aril ruthiang hlim zia le min rin zia chu ka ngai to tel ngal boka ka za ruk viau ralin kalom viau bok ani hi chu ni kherlo se chuan thil thalo ati nge hi kati puidei tong chu diktak chuan kanom duna piang hian hetiang lamril ru hi kapufawa ma se ka thul zia aril ruthiang hlim na le aruk taka azom na hian min thul tir le nge thin niberin ka hria vuin hi inal kati ati chuan nal min ti lo ka hlaw lom kalau ti wata anui hak haka mu inuam ma se mil tha hi chu engtin buin in cheyula mu inuam zel tho ka mu lo chung che hian kan in mu huna engtin nge in cheyang o ti ka ngai to azia ni chu hau thei ti ro ti in anui le a hauna min ngai to ti hria chu anuam ve shim bok ti in akor chana chuan a kauki chu ka fob zawa ani po chuan ka ti dan thikin ka kutula kangin a fob zawa anuwa chuan nai se sutain enin kan moi po ain nai le ta kan in thalel ve ani mai kan in mukhat ve bok emani zandanga ka chhualo po in pathian ni zana hi chuan thiante bula ka chuak je ma se kaming ri ngai lo in tur andom po in ke chuan ka in tameu lo ka nar thi thin hi ka thil in wanga ka pu deuh tlata ka buai puina satma in a theina apianga in sum mai ka du to rimruatin min zil ngai lova photo ka nun chau ve ka du apula lim taka reita pun man ka du si a rimruati bula le khazir zum le lam ka soipui chuan ke chu zum po ka lo tum to hleinem nang chu zum ro mi pai ni kha nupui fanau chom tur inia baka i uma mi du thu sam nung po i hriat kha lo tia azir zom tum lo chan ka zo chuan le khazir atui lo thu in min chang maya ka ring che lo dewa engwang nge niang o ka tiril ru a ma se ka zo nun to chong lo unrim chang ma se bera zir zom le turin min fui sau sawa ka tum sa thawani a ma se atum ve talo ro chuan tle min ti nual deu kanu bula ka soi chuan a tha lo ti in min fui sau sawa kumli lai ang hun ka chan to awanga beidong mia lo tur chuan min shilin izir chwa huna phei chuan ipa puin i tho tur po angai to pui thei che in ka ring a han zom photla felvek mayang limti hriat takhian atia ka u thi hnuwa a hlim ber tum ani hia ka ring ka thian ti ho zir chwa vek hnuwa ka han zir vele tandon chu ania ma se zirna a tlai luat om thei chuang lova ka hnual pha hran lo kala upa em hran lo buk nen rimruat tel ve talo tur eroin tlemin min ti hnual deuh ani maya ma se un thol ka nei ve thung to dona ka muzing thei deuh tong chu ma se ka rin ain hun ol ka nei mang mi lo nia thil ti tur neu nein leitur la haku drul mai ka in lo na poisa ka khol kha thil tangkaya mang chau thei ta che ka pain min lak sak du lo zara ama dir boy ngai mi alavin ka momo leinan ka poisa chu in thlashung hau lovin ka mang thei ta zara chuti chung po chuan kanu eroin pocket money tur min pai je tho ashin ka ni lo ti hi rin a har ka ti hial thin ka swal zwal laia min hau zia lai te kha ka swal wang vek alo ni ti ka hre chiang chho zela ka swal lem lo chuan tuna po hian min duat em mai sia swal miau kha chuan duat kha ka har ve don em bokalo ni ka thiam lo ta mi alo nikum masa a jela kalu chan tak putlenga boral thu chu ka hrenol mai thlakat lai alo liam to nge ama a in ti hlum alo ni oma nun shom alo ti ve ani chiang
dam chunga jail tang tur ani lo vek puin a rei lo bera kum som tal atan rin kha ania angak chuak thei tangang lo ani don chu anuam ti zong takin adam lai hun amanga avo be thei telaka a in lulinga an chunga adu tokin a chea a chunga thunei tu te an han om ve ta ka chuan ani po chuan anun chu a hriom ati ve ta ani mel khongai na ril ru po kapulo kaduai na thi ma zo hriom ti tak khan rei ve tak dam se kati sin inrin ni a kan ina rimrua ti aron len chuan kanu chuan hlim takin alo chhona sitting room a thingpui kan in lai takin kapa churin lo takin aron ho ve tlat maya kadu lo viau na in ti ngai dadang om to hek lo le kan bula chuan aron thu ve a rimrua ti chu enin hei hoilam nu la nge ni ti in kanu chu a en le zata ani chuan boya thian nu rimrua ti ani kha alo kal ve zo zo lom ma se I om lo lai aniang alo ti vata nelom takin kapa chuan rimrua ti chu a be ngal bor bora keiro chuan voi khat po ka belo ani po in min belo boka nel taka rimrua ti a bia po chu kalo du vak lo ani hi chu kabial nu ani a ani lo in rol ve hi ka du lo anuwa kan pani chawa kan nu chuan ipa chu anelom hle mai atong du boka atia keiro chuan nai tam mi asu afapa min ngai lo tu ani ba ka atho chwa ve poisa po min lak sak du lo ania pek po katum chin ngai to lowang katiril ruwa ma se hria ta ero chuan ani om kha kalo ti ringut thunga inu bulo ompo hi anuam kati atong du in min nel ve thobok sia min ti ti puidan athiamin aduat mel bok chisia ki ai po hian aduat mel chikati ati du chuan kalau nui suka duat ve bokang chu afa panei chun kania nangla chu afa panei chun du lai lo ni boka chuan ani min duat dan le nanga min duat dan chu adang dai lom ain ang theilo bok nang main min duat hian nuam kati dai zok kalau ti ve a inaw pang chia e kanui hoka chutiang chuan ti me so puitling taka chet ka duwa thil thalo ti in min khaple daya kati nang nang chuan I puitling viau kati thin thau bok lau ti le a athil soidan takhi ania nau pang chia chuni ma se alom om kati le tlat thil dang dai kar le khian kan jin le lok dona ma se kan rei lawang khatin lungai mel lo pudu su kan rei don lo kati chu ka hopur mel chu alo mu ni nge mai nia ka hopur kanin mu theilo poin khuwa muna kan om ti hria chuan azia mun ran daya a om chuan ka ngai ngotang tuna phei chuan kabial nu ani to le ngala kabial nu ani nu hian min la jin san mi asi lova ka ngai ri ngotang jin mi asu ti thum hek lo le min jin san tangeya azina ni ti han hria chuan maltariau in ka in shipeka zana kamutur te hi kalung aleng teriau mai ni chu azin ma poin kamu reng reng thawa kalung aleng ngai top silo azong chang thak lo khopang le pathian nia ka chuak lo shim shima chunu lama ero min ron bia ka wangin reizet chung chu kanin bia a ko om hi anadeu ringot ni chu ti in akhu le khar khar thina ka ngai deu wang nge ni khu ri po chmoi ka ti tatlat mai khu ri moi ka hriat voi khatna eng tika ngin lo hodon kalo muak ang chi o iduem ka ti chuan inrin ni khian aniang ati chuan avala rei don ve kalo ti hluaya kan rei lawang kha ati ve sia an rei don hle si ati ril runa nuwa ani chu aron nui hakhaga min ngai viau lo te inrin ni chu class kal lo ni ani boka min ron mo man chuan nuam viawang chu lo ti vele maya min ngai ve aniang min hnial bik mi alo mo chu katum ngei bokang dasti hi chu a khal chi lawang bungrua an nei nge don sia
ama chau alani lo zui kapa motor kala chuak mayang zana ero pilo deuh chung chuan ka thian te motorin ka chuak vele tapowa ma puya bial nu birthday zan alo lani zuya min ti lui tlata wangin kopui po nei chong lo chuan ka kalve a birthday girl chung kwa anom thei boka an lom mai big mi alo an hnuai room zau hekhok moi zita an chei nge ya chuan birthday chu lomani rem chang viau mai rem ruati chu omve se chuan nuam kati ve viau in karing tuna ai chuan karil lu akim lo tlat maya nuam ti tak po in a man theilo Joseph anen kopui kan nei lo wangin kan hnial lui chungin ma puya pek chuan zanina tan chawa kopui tur min po chop saka an lila chu an lo la polite zuya fiam thu nen an ribur ringa kan mal tabik love kap kopui nu phei chu kan veng mi alo la ni ve zuya a in soi mangin kalo hringai mi alo ani po chuan min lo la hringai bik lo ani ome zan ka min rei du lo wangin dar ko pela otorin ka chuaka ka kopui nu te chuan min ron zui chuaka pon kan thlin chuan ka ho ve ngal lek do ni muni le keipo min rei vak ka du lova ati ve a kei chuan kan ve ngai nang thawa I thu ni mai ka ti ve maya a in ngai twa de wang huwa chuan khongain min lo hak lok o ka bek kan na lo nge ti in hnuaya chuan alut le ria aron chwa chuan jacket niom tak po aron ha chuak to a dusty nunga chuan aron lon kai ngal zata bike nunga achuang thang ti ka hrengal mai a zei em mai a in pe nu chuan kan tlan chuak ta ngala ikonga kalo kwa mai chi o ti le ka konga akut pahnia min ron kwa chu arwal ngala nial tum po ni la nial na man a om lo kalo tlan chak deuh hlek ani chuti chu ni lo se chuan ani po hian min ron kwa kher lowang an in ko thleng ka thla a lom thu asuya engdang sui lem lo chuan kei chuan kamang tha a tlan zui le ta ngala in thlen thuaya remruati biak ka du alo la mut hil man lo shram ka be se in ka thlen vele chuan ka phone kala chhuak ma sabera a miss call alo la om zui hei chu music ring zeta an play hun live vel kha ani don hi ka han call back te zata ma se min chang lo boy ri aniang amut hil em chu coloring lo deuh sia ka di non le po chuan min chang chuang lo ka text ta ringota a mu huna min ron chang ve mai ni ang chu atu ka chuan muana hne na tangin ni zan lama ka thalak thin khat ka dong nol maya ing tiklain nge alo me ru ka hremi alo ka posi alai thei khop mai ma se a enga mutinal rupian loya ka endan dana ka kop puinu ero chu alang pa ngai hlum khop mai a top berami chu ka thlek deuh ringa he pa hian min lo zui ruzel ani nge yang kan ho tur dusty chunga kan chuang to thlala kania an en mai chon tunge kan ni ti po hriat a harsa keipuin dusty hi hrichiang felo wila chuan keima nge ka ni ti ka in hrimai lawang muana chu texin eka engtin nge heng hi lo me mana min ve ru ni mo ka watia ka posilai zet chu en le in kanui suk suka remruatin move se min nui na sakhopang kalang maklum sia inin me ru katia ka metlo theilo ani nga puya khan a thlan sak thiam khop mai chu Joseph po alung oi mel khop kha tin muana chuan min ron changa remruati telo ho chu kalong muak ve tangi mai ti thindan ni me alavin kar kala chuaka ka pa po ka hril chuang lo kanu ero athopungin ka hrila lengpui lampanin ka chuak ta wangwanga ngak tu ni hian hun hi rei ma viau maya keipoin remruati mu thalhel viau lo wila chuan kanin khopang le ma se ama ber ka kal chan ani boka ngakri pu ka inti phal meu lo kanin mule theidon to miau sia a u chu kar hnunga an bungrua te nen a thu a
a phone a hlap lein earphone a vuah daya chance min pe ve ani ka ring rimro ti chuan thlawna a rui dewa a langwai ve deuh ma se limhmel pu in min nui seng tho zanina amuanga naktu ka chuan angwai hmel hi chu a re le vek mayang chumo a omanom lo chuan kan leng chuak thei don silova zanin po len du viau ma ila ka insum mayang anti ti pui po chu ka du viawa ma se ka khongai deuh sia atong lo chuan ka tong du vak bik lo ka khongai ru ema wang chuan a rui ti re nan eitur thur lam ka lei saka kan tlan rei deuh hnuah chuan a ron ti ti pi ve ta a ma se chu ti chung po chuan keima zawk chuan ka tong pui vak du lo thlawna rui hi a hrom viawem ti ka hre ve ho lo kala rui ve lo miau mai si a ma se anom viau chu ka ring lo zanina ilo lenga ngem a ron ti chuan ron leng lo ta ila I thina rima ngem ti in ka zot le ta ani chuan inga ngot mo ti in min ron zot let ve le a naktu ka len chwa dun ka du zok si a zanin chu ma taka muwa ha dam turin ka du che ron leng lo turin ka insum thei mayang tia ka chan chuan a chal doma met neu pa chuan thu le vo in chu nia ka dik lo deuh tlat ni hi thil ka I lo lutuk wang kha ani nge yang lo ti sapa zana chuan ka leng ta lo phone in ka bethawa muma turin ka cha le a ani po chuan muchunga min biak thu a ron soya rei bilavin mu hil thuai turin ka hril le a kamang tha ta ngal thuaya atuk chu hnuwa leng chuak tura ka insiam lai chuan min ron bia a ka ron pangchang thengem a ron ti phota kamit ka san a ka pangchang thei topin le nui chungin ka ti a ani po chu a ron nui ve hak khaka chuta I mo vu in chu scooty khal ka pe chia lo dewa car kharon keng mai la arim chan chuan a ron ti a o chuak chu a in thla hrung reuh dai khop mai ole ila nuam sampak nangi a ka ti chuan a ka pangchang ve chak ri alom a ron ti maya ka nui suka inom sam chuan a tha e ka ron chuak thei trep o ti in kan in bot top de deuh ngal maya kar ka ken don awang chuan ka sam chu ka han siam uluk le dewa ka pa a chuak lo hlo boka a ti zia khope anin ka wathlen chuan alo in pe ve to a mel po nimin lam ai chuan alo har thato ma se alang dang dewin ka hra a makeup man wang po chu ani thei tho mai ina umrei lo chuan kan chuak ta thuaya bek lian lutuk lo hi akhaya achunga chuan eitur adale nual ani nge yang kan pani a hak tur couple t-shirt aron lei ho ve nge ni in anal ve reng min te pa chuan I hato gong chumo mi ti dan hi thil thalamani chuan ti ve zo zo po apoilo ho hachinang thla po kan la du nanga atia diktak chuan nial na hun min pilo reng hetiang hak hi ka du ngai lo paka pa lo thlak ka ti thin ma se ka hak tura aron lei ve leo ani baka arong hi adumania tle min azia dik chuan ka hria ka du lo ka ti chuan aril ru ka tina ang ti ka lau ve boxia motor chunga luta a in thlak lan chuan phulo ze thian ka thwam no chu ka phel ve a ka han in thol ve ta china rin ain ha ka lo nuam phian mai ka han phar gwal vela min phuar mi alo apuana tharewa aman po atlom vak lawang khui mo lo hoite ka mit thla dan chinen adang lo I in me lutuk o ti in akul zung pui ti pirva in min ron pana anui pa sang boka ani po chu a in me tak zet mai asam chu dul zet hian a phiara amalama tlem ati wai boka kor hak rong chuan avuna tilang nawin alang duom kher mai in me ti in kan in fak ve a thla po kan la dun tuk mai midang lom ve in min mudun ta se min nui viau mai the ni
adu dan ang angin ka kwala ka hnial du lo voin chu adu dan ang takin hun mang te ang anua ero in heng reala thu in ajin chunga min ngai zia chu mai chana nge chuan min shil le ta phona kanin biak pu in min ngai thu kha chu min shil to a ma se mai chana nge hian a fia bikin a hria aniang kei po in ka ngai thu chu ka zep du big lo ni zana chokan e line ka u in min fiama chan chu ka ngai chen ni ti a hre ve thosia ma se chung te bula min fiam chuan ka chak ve tho thlona kha ruilo pheilang chuan min fiam na sangotang ati sap sapa atong zonga a moi che son thin chu ngun se thian kalo en chuk ringa alip gloss serthlum rong lam deuh a in hnoi chu a in me viau bok nimina kan ti khan engwak ma kan sui lo kha ania inte thil ni om deuh ron sui chuaka kan thu sui kha hriat ve adu wangin earphone kha alo wa der mai ni ka ring ta lom ati chuan kanui saka thil poi tur kan sui lova baka bia thudu po kan in hlan hran lo kha a lo ti a ani po chuan kangi ru tak ani abial pa alo len le huna kalau ngai tharo ve tong mule ati nang nanga kanui ru suk suka chuta thil dang soin voin chu ka in khom pe sham chawani han in khom lo ngot kha ka hre ve dewa ati le a ke chuan itai mangot mai in biak ina karon in khom ba kha chu biak in karap le to hleinem kalauti a ka kut mersal pa chuan mak thei in khom le in bual hi chu a in chirom lo sin han in khom le chin ma te I in khom lo ai khan nuam I te dai zokang next Sunday chu in khom turin karon som liang che atile sap sapa pian thar chuan si lo chuan in khom hian am zian nei lo we mai anin am thlon mai ni in ka sha kalauti saka a dan siam remin min ron ina chutiang ani rungut lo piang thar chau in khom tur ni ta se chuan biak in tam tak hi a thol viau mai thei sin kan in khomanga pathian thu te kan ngai thlamang kan ngai thlak tam chuan kan hriat po alo tam nge anga hriat na atangin rin na kan nei thei bok don ani biak ina kan in khom hian thil swal kan tilo deuh nge a pathian thu ngai thla in kan zira kan zain ama kan fak boka aluina nuam alom karon som ve zia to don che atita du a okay katlom ti in nui chung hian ka ban chu ka phara ani ero chuan tak je thian kan pani tan hian ka tong trai ji asin abik takin itan liao jinga hian ka tong trai thin thian hne na nang min pe ka wang po hian lom thu ka hril zia bok atilea athu tak em awang chuan kanui ngam to bik lo anuwa chuan kalome nangma chau hi min tong trai sak thin tu ini ka ring tong trai sak tu nei chu hlodeu mai asin kati ve a karil ru tak ka soyani ani chuan kati thei to kania ma ni ma ka sial wang po alo ni mai thei nang ne na lim taka hun man chau zel ka du sia ril ru shom taka ilawom te hi ka hlawa atile sap sapa ingma ka soi ve to lo akut chu ka mer sak wong ringot kanoi le wang nuwa chuan thil dang soin azin hlana ka hun man dan chu min zot le a hriat to hnu nima se ka hril non le tho chichiar takin azin hlana ka thian te nen ma pui bial nu birthday lomna kan kal chan chin te chu ka hril ve a muana min ron thon thalak te chu ke entir ve boka karin ang nge in thalak en chuan anui ve na samai anui zat thlakin am hu nom hlom hle mai muana chuan alo ve na som hle mai chikati atia a en non kwal le a partner chu thik ang poin om lo tlema a thik ve deuh ka ringania chutiang lam sui lo chuan I partner hi a fel ru ngot lo mo a chelo ru phian le ngala ati daya atong du khop mai alu po azau viau ti a changin a mel chu ngun takin ka thlek ranga
thik na mit ming ka hmu in ka hrelo thik na tur a awm lo bawk a min ring tawk viau ani ka ring nia ani ba khi du le mel ka nei lo miau a meiche lu zo ve vo hi chu an o awm ngot mai ni ve ka chak thin ati chuan ini dan kha atok chia lu zo le lu tuk hi mi pa te hian kan du vak ran lo ania kalo tia chuta tlem te po in I thik na nge ti in ka zot chhuak ta nge a kamita min ron en wangin anui ta saka chuta ming hnuai ta dewin thik thei turin inomem ni birthday party atan zan khat atan chu I partner ania chupo ko om lo wang liawin ati chera chuta min ron en le in mishing chuan kan hmalam hun kan hriau lo tung thu chelawa tuna po hian kanun na hi atop thut thei kan nun na chunga thu kan nei lo em wangin tu po mai hi in mangai dialila a thamai ati le do a I thik mi alo mo ti in ka zot thale a thik tir ka tum po ni shan lo ma se thik thu chu anei ve tura ka ngai min du tak ani si chuan kom lo hlanin I padangin zana baikin phurta se ka thin arim biau lo po in ka thin atot upu pang chu ani hian thik mi alovin min en liam mai chu ani si hi I du lo kha keima alo min du nilom ni ati le chuan ni e nangma kha ani ka du chu ani kha chu enga ma ka ngai lo ka tia anui varvara chu ka thik angai hle nem I soi vek chu ba ka ring tok che ka ring che ka ti to kha alangai ring ati le zat boka zana message min ron thona a ron soi chiang to viawin ka hria ka dua ka pan masak le be masatu che ka ni a ilaka hian thik thu soi thei ka ni lo meichia I be thei I du chuan I phur thei bok I chunga hian a zong in thu nei ka tum lawa thunun tlat che po ka tum lovin ka du hek lo ka ring tok chia dot min hrilla ka ring hek lo mirin om le fel tak ini biawa ti in thu zep nei lawa khamizana thilom dan ka hrilta kha ka in chhir lo kher mai min rin pha in mi fel le rin oma min chua pha ania ka phu lo fakna hlu tak ani ma se ka in khom pui ngai chuang lo min ron som zia pe lo thu a lo chan ka hre ve deuh si chuan lam ka dap na sa thei khop mai achang chuan ka khongaya min ron som ve wang sia tin voi ni khat chu ka han kal pui le lop boka ka in khom ve chuna po chuan alom thei khop mai I in khom lo khan engma I ti chuang lo I in khom awang khan chan I nei chuang lo ati ve zia nial ring le chuan lam siam ring mai chu har ve du takani thu tha tak hi midang hriata soi chuan le mai tan nilovin ma ni nuna hian singlut vek theila kan nun po hian ma ason pha nge yang